ma sang atang toin Spanish le European pasal tha tam tak te chuan Rangkachak khawpui an ti mai Dorado chu mu chuang ngei tumin an lo zawngtu thina ma se voin thlengin Dorado chu khoya nge awma achunga moina le hausak na ren rual lo chu mu chua thei dan om mial lo mo ti chu pasal tha te ril ru lua tu ber pakhat alania tun ma tanga he khawpui lo zawngtu tu te an beidon zela wang khan Dorado mu chua tuma beina hau tak zia chu kan thathiam mai ome ma se he Hmun hlutna le ropui na hi mi te thin lunga athi thei chuang si lo Rangkachak Hmun ropui Dorado zawngtura beina hau tak chanchin hi chiar teang chu tlang chu tuifin ria zola tanga tein fit sang kwa jeta sang ania achi pa chuan July vela cheng nam mol ho zatam tak chu an lo pung khom chiama chu tlang sira chuan tlang kangin a siama tanga ronin din ninge ya lang dil zau pui mai atling thim nguk mai boka chuta ron pung khom te chuan an kumtin danin in thoina serle sang ur sun taka man tuma local khom an nia an lal ber po chu an zinga chuan atela alaka du sakna lan tirna tan in thoina thiang him hlan turan nia an sa khawpui thiam te chuan lal ber chu asil fen hak lai zong zong an phel sak veka an phel ruak ta vek mo tia ataksa chuan chirdiak an ta le veka du to ka chirdiak an ta zo chuan lalber taksa chuan Rangkachak dipin an zut chuak le ta vek maya chu tianga an chebol hnu chuan balsa thinga siam longleng te takte an chuan tira arwal hian an hnuaya lalte naw jok pali te chu Rangkachak le lunglu thilpek eng mozat kengin an chuang tel vea long chu lidum kuk laili lama chuan an kar chuak ta a chuti lai chuan dil kama mitam takom chuan an nei rimoi chitin reng mai chu an lo tum tluk mai boka rimoi an tum wang lai tak chuan lalte naw pali te chuan an thilpek ron ken lunglu le Rangkachak tlang eng mozat chu dila chuan an pailu ta chumi zo chuan an lalber po chu dila chuan azuang thlaji ve tanghala ataksa a Rangkachak dip an bel te chu tui chuan atleu fai vek hnuwa tuya tang chuan aron chuak le ta a thui hroi lalte naw pali te nena an chuan long lenga chuan ron lon kain vaukam lam an pan ho le ta ti chuan kum khat chunga an sa khobiak na ro pui ber chu zo fel anita ni he thu hi kum sang khazaruk somthum le paruk kum khan Spanish le khabuziak tu pakhat chuan Dorado ti ming voin aziak ania aziak tu hian a hmu le a hriat aziak ani lova mi te hmu dan aziak chhong mai ani zawk ani ani na taka chuan hemi ma kum za liam ta khan he Rangkachak Hmun pui omna zong hian mi engemaw zat chu an lo thok chuakin an lo hlo cham dai to zawk ani chung mi ten Rangkachak an zon na hmun chu tun laia Colombia tlang sang hmun lam khu niin July hnaya cheng chip cha nam te chu ding chuak le thei to lo khopin heng Rangkachak zonga ramu ho te hian an lo chu chevek to ngeng he ani heng hun lai hian Spain chu sarkar chak tak mai ania khovel hmun sang sanga an pasal tha te chu wak darin mi ram hausak na le thil nei te chu sakin ram op tur le in ben belna turan dam na salhom leya heng pasal tha te zinga hian Hernan Cortes anti chu athat khokheng zual ni in a thui hroi le asipai tenen kum sang kha zanga som pani khan Mexico rama lo cheng masa Red Indian nam chikhat Aztec Empire ro pui tak loading chu a chutlom thak to ani Aztec pasal tha zong deu tho an anu kum som pani vela chuan Francisco Pizarro le ho te point tun lai Peru rama lo cheng masa le fing masa Incas la ram ro pui tak chu an tuklom vele ta bokani Inca ho po hi North America a Red Indian nam khat ani ve bok kum sang khazanga somthum le paruk April thla chuan Spanish ramop pakhat Granada a an deputy governor le attorney general ni lai kum somthum le paruk chawau pa Gonzalo Jimenez di Quisada le ho te mi zakwa zet le July ram mi puak phur zatam tak nen chuan Colombia mar thlang hreta Magdalena tuipui chu atanga zo tanin chu Rangkachak khurom na zong chuak turin an thok chuak vele ta an tum dan chuan an zo mek lai lui pui kaltlanga an des tlang lian pui mai chimlama Peru ram nena in kalpona kong zon chuani chu ba ka an kaltlang narama nam mol ho hausangna suwa samngal chu an tum dan ani tel boka an kalkonga chuan thlasom pakhat zet an thanga har satna soisen lo an tong he ani
kong in sa chop angai ba ka tlang le lui kor thuk pui pui te chir du Hmun te tho singal sang le rul chi sang sang le khom dan dang lam pui pui te chu an ni tin thiltawn ani tamaya chung mai ba ka chuan mi te ho chuan an thal tur nei chi ten an lo be boi ve chen boka khosik chi sang sang ba ka ril tram le tui hal na satakan tuar boka achang phei chuan lai king le chungu sa chau te rin chang an nei hialani thlasom zet ram hnoi pil rila an wa bai nu chuan an ho tu pa ber chu abe dong ril ru hle to maya a ho te zinga mi zani chau anom towa adang te chu har san na chi sang sang kara an thi zo to ani chuti lai chuan kandina marka tlang in phar duai mai an thlen vel lai ania a ho te zinga mi then khat chuan mihring sul hnu niawm tak an hmu thu an ron soi chuan an phur le zual ta sau maya Hmun khat lai a phei chuan vai mim chin na Hmun le alu chin na Hmun uluk taka thlo fai hliau mai an muta apia le dewa phei chuan khonuam le hausa tak ti hria reng mai hi alo lang yar mai le ngala chu khoin tin mai kong khara chuan Rangkachak pandir diar in khai philop lop chu hmu tur om vek bokani chu tiang an han hmu chuan na men lovin an phur thara chip chas nam ho chen na Hmun an thleng ti an in heta ni mel hriat ngai lo mi sakor chung chuang box si an hmu chuan chung mi te chuan an lo hlau hlea mi tam tak chu anin le lo tlan sanin Hmun him lam nia an hriat lama an tlan chebo zo ta duak maya Hmun then khata ero chuan an lo lom thiam ve hle thunga an ma ni tlo tu te ti lom nan an mei chia te le an thil nei tha tha ba ka cho le ei tur in tur le riana te nen lam an lo pe thunga chip cha hobin an thil pek zinga chuan Rangkachak thanem takatela an ni tan chuan nei har sal lo ema wangin thil hlu taka an ruat lem lo ani ber mai an che vela cheng nam dang ten hena chuan lung hlu le chi in chung Rangkachak te chu ol sam takin an thleng zung zung the ani an ni tan chuan Rangkachak chu in cheina le an pathian biak na Hmun chei moina ta na man chi man ro pakhat ani ve mai chawa chuti taka a hlut na le tangkai na om reng an hri thiam phak lovani ma se gonzalo ale a ho ten chu tiang taka ol sama chung thil hlu an hmu thei ta ka chuan an duam zela chip chas nam te chu thiana siama an Rangkachak hmu le nei dan te hriat chian tum ma satalo chuan an duam na chuan Rangkachak chu lui sak thlengin aron hring ta anin do ti ti chu ani zui tamaya chip cha so chuan taltum le fe te chu nei ve bok ma se chung te chu Spanish mi le sa silai laka chuan eng tham ma ani silova thlare te chungin chip cha nam te chu an chimi ti ti ta der maya an tha bang te chu hmu phak lo ram hnuaya an bi bo zo ta vek maya an ni lamai ro chuan mi pakhat chawin nun na an chan ve thungani chung Spanish basal tharwal Rangkachak ringota tui hal te chuan chip cha ten khoya tangin nge Rangkachak chu an hmu thin ti lampang chui chu emo hriat emo tumna reng an nei lova chu tiang an han ngai tua chua meu chuan khuwa an tlai trep to hi alo nia atopa chuan popalam pakhat hi tha an vau chiam hnuin Dorado chung changa athil hriat te chu Gonzalo ale a ho ten hena chuan a puang ta nge nge a soidan chuan chu tiang hau sangna top theilo chu anomna tanga khochak lam hlataka tlang chunga dil lian tak pakhat le a chevela tangin a hmu thei ni na soya a in puan na hi abul lama kan tarlan tong kha ani deuh maya atu soi chu atak nge do ti po hria chian thei ani talovani a chan chu helaya cheng te tan chuan chung miduam te le phosho pui pui mai te no bo theina piang chu an du tu sam ani tamai kong le lam ngai tua chuan Rangkachak chu an duanga tam hu chelo ma se ram thar an hu pha na alo nia an sarkar tan chuan thil hlu le poimo tak chu atling hrim hrim ani Spanish hobina Rangkachak Hmun pui an zon chu aom na lai tak hre chuak ri lo ma se July an kalna tanga khochak lam dilian pui om na bulvela chuan aom ni om tak ani a hlan lam chu July biala cheng te tong chuan a soifia thiam theilova luilian tak pakhat ra le lam ani top mai ani ramdang mi tan phei chuan angai na hriat thiam rual ani lo mai the ani Gonzalo le a ho te chuan an tumram an thleng chelo ti an hriat chuan an lo chua tan na Santa Maria lama kir le phota an sarkar thu nei tu te hena an ram han hmu chua thar op tu ni phal na dil an tuma July an han tlo chua chu ni Granada an bua boka aman mo dewa wangin an tum aya ma len le an tum nge nge ani chuti lai tak chuan Europe ramatang vekin athil zonang bok ron zong ve tu te chuan khawpui lai loka man Santa Fidi Bogota panin an ron thok chuak mek ti a thezui boka
chu kum sang kha zanga somthum le pakwa February thla kha nia an Hmun khuana ron pan mek tu te chu German Nikolaus Fiderman ale aho te mi za somruk zet an nia German Augsburg Welser company in an tirte an nia he company hian Holy Roman Empire la thutlenga thuturin Spain Lalbert Charles pakhat na chu sumle pain an lo tran pui towa chumi lom thu soina tan chuan Spain lalpa chuan Venezuela rambung chen khata thunei na alo pek to changchoya he thil po hi ti an ni arem chan phei chuan heng German team te hian helai rama lal ram lo mek te po hne chuwa op ngal tura thunei na an keng tel bokani Nicolau sale aho te chuan Gonzalo le aho te chuan nu thlaing mo zat aliam nuin tui finriat waw kama khopakhat koro atangin South America chimlam hoin an thok chuak ve thunga chimlam hlataka kandina marka tlang chungzol chu thleng turin kumni thua kong laka an thangani chung German mi ten Bogota Hmun an then ve chuan kong laka an thang rei boka saruak tho thang le ei tur mu thalo ti hriat tak hian an chere mem maya chung ho chu Gonzalo an alo mu chuan a khongai hlea a theiangangin alo tran pui hlomani chuti lai chuan an thil zonang bok ron jong ve tu Paul dang pakhat chuan an Hmun khuarna Santa Fe di Bogota panin chimthang lama tangin an ron kal vele ti an threzui boka chung mi te chu tu dang vak nilovin Spain in aup mek Peru biala an deputy governor ni lai Sebastian di Belacarzar le aho te an nia ani chuan Ecuador marlama in kala ram sipai te an he nuin an zinga ingemaw zat hruain marlam hoin an ron kal ve thung alo nia an ron chua lai vel hian Gonzalo le aho te chuan tui finriat kam khawpui Santa Maria an chua san dai to thungani Gonzalo le aho te in khuarna Hmun Santa Fe di Bogota an thlen chuan a sipai te chu thuam thatak tak nei le sakor chung chuang mi engemaw zat an ron tel ve a chuta anin mu khom tum chuan voksa in ruai an thea expedition team dang te chuan chutiang chu an hu lo na are to boka tui an ti zia ha hi pin an soi reng mai ani chumi hmuna anin hu khom chuan European mi big sipai ringot po za somruk le paruk lai an la thing thei ani heng Paul pathum te hian tu te Paul berin nge chulai la ram te naw deuh chu beizuya opta ang ti chungchanga an thu ain mutalova Spanish Paul pani te chuan an lal hne na an ram lak le an tho chungchang thlen tur chuan rang takin anum na Hmun an chua santa lal hne na talthum jok ni anin chu wang ani ber mai German hoero chu an expedition sponsor tu lamin an ram lo nei sa to chu Spanish kuta atlu titi ani tak mai sia wangin an ho tu pa Nicolau sa chu ril ru ha wang ringotin chu Hmuna chuan aboral zui ta ni chu tiang ani taka wang chuan Belal Kazara chu Santa Fe di Bogota pan na konga an khodin pakhat chu optura ruat ani na in a lo champui zui ta thunga Hmun handai dar ma saber tu Gonzalo Jimini sa chu aba mu chuathar New Granada ram gap nortan ruat ani na in apha a chuai chuan sipai choi moina sang Marshal of New Granada din Hmun chu athlang ta zo kani ani na chu ropui hlema se atum be Rangkachaka luan chua vek mishing Golden Man le Rangkachak tamnaram chu aril ruai englai mai na thi thei ngai lova ni tin thlatin main chu Hmun tlo chua le zon chua tum chuan ruah man na chi sang sang aril ruin asiam china ma se akum alo pat ve zela wangin athil tum chu ti puitlin ngai na om ta chuang lovani kum somriat thlengin adam na chungin an thil tum len chuak tur chuan voi khat ma apen chuak zui le ngai talova aril ruai ro chuan athi to ngai lo thungani Rangkachak khurpui zawngtu pathum te chuan Spain lalber hna chuan an vakal na hmuna chuan muthaber le kalma saber ni in anin chal thewa an thiam thuna satakin anin soisiak ani bera chuti lai chuan Rangkachak khur zon hna chu ngor takin alakal zel tunga Gonzalo Jimini sanau Hernan Perez di Qsada chuan Guatavita dilmonga chuan Rangkachak te chu omkhom trevina ring tat maya chung te hai chua tum chuan kumsang khazanga somli tha lai khan a thui hruai thanem taok tak nen dil tui chu mizovin fen thlir kan tiang mai umang chim manga thiar zo vek tumin an be ta trau trau maya thlathum chung zet ngor taka an tho nu chuan dil tui chuan ama aya fit som jata niam a chim thlata a tui chim nu waw kam vela chuan Rangkachak them sang thuma tanga sangli vel zet an char zui ta bokani ma se dil lai tak Rangkachak tam takom khom na nia an rin lai ro chu engtin ma an khoi thei ta chuang lovani
hemi nu kum somli chung vel zet chu tu main deal chunga Rangkachak om nia an phria chu lak tumin an be zui tari lova mi pui thu deuh te chuan chu deal huai chuan mihring ten ropui na an ti bor ban sak an rem ti lo ni in an ngai ani kum somli zet nuwa chuan Bogota khopuya sumdong hau sathak mai pakhat hian chu deal chu a hwal vel tu tlang pakhat lai chata sa dar vek tumin a be vele ta thunga Hmun khat laia chuan thuk zet mai in tlang chu an lai chat thei tamaya chuta chuan tui chu a luan chhuat tir ta tui chim chin po chu fit somruk zetin ataniam vele ta an sa kam na tui chim na hnuah chuan lunglu chi khat hringhal mai ar tui tiat vel zet pakhat baka amalama mi te charang bok Rangkachak noi te te engemaw zat an char tel boka ma se an thil hmu chu an thasen le hlo faroi na ne na chu te ro chuan in man lo takania wangin chu pa chuan aban san le tamayani Rangkachak zawngtu dang le chuan dil tui chu ama mi te sa tumna hnuai lama lever manga tui chu ti kam vek tumin a be vele a an ruam manang an zo fel ma lokin an lever chu a chim ta hlau maya ami chhor zong an thiveka chun zom le ngai na om engma hmulo chuan an top san le ta ni Rangkachak thon thu chuan mi chi hrang ala fan kwal zui zela chungzinga chuan kumzabi som pakwana lai vela German naturalist pakhat Alexander von Humboldt apo tel vein Colombia chu tloin scientific expedition avani nge a angai dan le chu dan chuan chu deal chunga Rangkachak om te chu ti laya US dollar million za thum vel ani aring mau mai ani chu a chu dan chuan kumza borvel chungin he dila hian kumtin mi sang khat velin in thoina hlan zia turangin a chuta mi pakhat hian in thoya piangin Rangkachak tlang panga vel zel tuya chuan pailu turangin a chu chuak ve thungani Dorado mu chuak tura beina pui tham le lian ber chu kumsang khajakwa som pani khan British mi hetiang lam lo dap shep to tuina beina chuani he pa hian ti pam na lian pui mangin dil tui chu thanem tham zet mai an pam chuak ta hum maya tui chim hnu dil mong po zau tak mai aron lang ta zui maya ma se atitu te van doya siam nge ni don ni chung dil monga cher dup cham zui mai chuan pon lam bo ruak a han don chia chuan rang takin an khal ta vek maya a khal satlia mai po anilova chuti laya an maroni that ber mang poin dil chuat chu an lai phut zo lo reng ani ber mai tuk ni khat an ral nu phei chuan concrete ang main achar zui tale ngala ti ngai na thlot om lo ani ber mai hemi chum hian US dollar noi khale sing ru hu velan seng rala dollar sing khan man vel Rangkachak an char thunga an thasen le an thil char chu ain mil lo ema wang chuan dil tui sa kang vek tum na po chu an chol san zui tang hala kumsang khajakwa somruk le panga kumatang phei chuan Colombia sarkar chuan chu Guatavita dil chu anram le namro luani e tin khoi che le ti danglam phal lovin ahum hal zui tam hi amayani Rangkachak dil zon mu tum le chim lama tanga local Belal Kazaran Colombia chuasana khuito lama pan nu kumaliam le nu chuan Peru nia optupa naw Gonzalo Pizarro chuan Rangkachak khurzong chuan marchak lam hoin a hoten en chuan an kal zela anin ashia dan chuan Rangkachak mai baka thingra thera dam doi chikhat thatna nga mai om thu a theya chu thera dam doi chuan pumpui chakna paya chu baka na eng po a chokin hoi her atjang khai the maya aming po sinmon anti nge ani Gonzalo Pizarro rual hian sipai pakhat van nei thu theina melran mai mi Francisco di Orilana anti po anzinga hian atel vea thui takan kal nu chuan andi slang dung chaklam panga ram ngo thapui an paltlanga chumi an pel nu lok chuan Francisco le Gonzalo Pizarro te chu an in then zui ta manirin na lam mola an kal ta zela thui po kal lovin Pizarro jok chu khuito khopui lama ale le ta thut maya Francisco ro chu luilian tak pakhat dam duai mai aluang loe mo ti tur khapa dam hi amua chu zoin be sena sang tak ne na kal ta zela chu luin Atlantic tui fin riat afin na thlengin azo chuak ta par mayani hetia lui dung azo na lama hian nam chikhat phei chuan an mei chia te point mi pa ti ai mai in thalka an thiam mai tiam hu chuaka Greek thon tua mei chatal kap thiam an soi ne nang lea asiata wangin chu alui dung zo minga tan chuan Amazon ti na phua zui ta tun thleng hian he lui hian aminga tan apulhen ta ni hemin hulama Rangkachak zawngtu dang thok chuak le te po chuan achunga kan soitak
Francisco le Pizarro te kal na nu ba ka Amazon le Orinoco lui pui dung te Rangkachak langin bel nam mo lalpa zon mu an tum na lama chuan an zo bel ne hle to ani an zinga hian heng li wi pani in karam zau takop tu Antonio Di Barrio po abang big lova e pa po hian tlang chi pa dil bula ngei chuan nam mo lal ber chu mu ngei ain ring tlat maya ma se ani chuan gwata vita dil kama ni lovin Guyana ram khoilai hmuna emoni in a ring thunga achan chu amalama kan tarlan in kas nam an lo ne to te chu July rama chuan tlan che in lalram dangdin thale in khopui ro pui tak an din le ni in a ringa an khopui ko thler po Rangkachak veka chei moi ni in soi ani nge nge ani atum ti lo tling tur chuan kum sang kha zanga somria le palia tanga sang kha zanga som ko le panga inkar chung khan Guyana rama chuan voi thum ja thapui tho in Rangkachak zong turin a chuak mana a voi thum na le a tho chua to ber tum phei chuan Trinidad biala thirkar pakhata an vakaya chuta chuan rin lo deuh mai in Sir Walter Ray le ho tenen anin do ta chiam maya hepa hiram thar zuan tu lar tak mai anina in ming chia na lian tak ania wanga a ming chia na lia khunan chu thlerkar chu nei le optumin alo chen chil me khi alo nia heta om lai tang hian Rangkachak hlanga in thuam mihring a zon hna chu ban sanin in lama a hong zui ta chung chan chin chu le khabulama te han ziak ngel na in tu kho khain bara an khon du ta chuang lova zon thal le atum na chu atak thlen thei lovin hun le ni chuan a her liam pui ve le ta nge nge ani chung lai vela tanga chu ta kum sali zet aliam nu po chuan Rangkachak khur pui thon thu chuan European mi te thin lunga thu na satakin ala soi ta reng maya chu thilom na Hmun zawngtu te chuan thon thui na soyanga dilmong Rangkachaka dap chuak le khopui ko thle Rangkachaka luan chua chu khoya ma an mu chuak zui tangai reng reng lova awan nei zualin an char Rangkachak te la chu an mu le char be siang ni lovin anoi te te in chung chei moina tham lek lek ani chau mai sia chung te chu char kho min then khat chuan an hlom kho ma in lama an hon ta thina ni ma se an duang chu ani chia lova chung te chu la chuan tui that lea song bol le chiam ala ngai zuya Rangkachak dik tak chu tlem te chau aom ti a chiang reng mai sia an mu chun te la chu tun laya museum chunga da om leka hlut na hniam an hilom ani kum sang kha zanga som nia tanga voin thlengin helai South America khumol puya hian European zatam takin Rangkachak khur pui dapin hausak thut an lo tum to thina chu tianga an va vel na lama chuan luitin ruam tin le tlang le ngo pui zong zong chu tlo lo a hlei an nei to lova an dai chip chiar mai ani chu tianga an va vel na lama chuan mitin mai chuan July Hmun le ram mep chu an kol fur loma hei hi kong tam taka an hulama tangkai viau nge nge ani Rangkachak manga hausak thut an tum na lama shom zong zong an torpha ma se tu main an be se yang hausak na mureng anom lo nun na le sum tam tak ba ka tha le zung tam tak se na tan chuan a ho lam deuh chu ni in alangani South America khomol pui lai lia lo cheng ma sa te tan chuan chu tiang thil na ran le ho tak lo kol chu an tan tra khuwa ti sei tu le lungai mangan na ba ka thina hial thlen tu mai ani ve thunga achan chu chung Rangkachak zong tura lo kala piang chuan chu tiang kol le keng an mu phot chuan eng kho soi set set lovin an chu sak lo le a kol tu chu an thatemo an hliam emo phota an lak sak zui thina ni tuifin riat ral ram hla taka tanga local mingo ten chu titak maya chu thil naran mai an du le an hlut mai chu Julaya lo cheng ma sa te chuan achan le wang reng an thepak lova Rangkachak hlun na po an the thiam phak hek lo chung nam mol te chuan Rangkachak chu in chena satlia le an pathian biak na Hmun che moina thil mai maya an nga ya lutna ani om reng an the thiam ve lo ani ber mai puan angin mi avong lum theilova vai mi mangin pumpuar na le ril tram chong na chi ani boxi lova vai lo nga zu ka mi han tirui chiai thei ani bok hek lo chu tiang ni sieng wangin nge mi ngo ho an duwa an hlut le chumi nei thei tura thil zong zong da tha an be chu amak an ti pia lama a chan om reng an the thei lova an ein an puar pui thu an sia in an mu box chu wang chu aniang mingo ho ten Rangkachak mihring an zon chiam chu ni an ni tan ve thungero chuan Dorado Rangkachak Hmun pui ti le Rangkachaka in thuam mihring ti te chu thilom tak tak lo soina ani ve thunga alom ngai ani poin zong tura mingo ho bina heram an rol lu ma dai khan
chu Rangkachak mihring chu atlan bo dai toy emo athi dai toy emo aniang chu tiang mi te chu an thon thua le mi soi tangial po an la hrengai lova mingo ho in ti derna thu hla bel mai mai ani nge yang ti chu mi tam tak in rin siak lui lui chu ani kan tun lai mi zo zai thiam zinga lar ve tak silal hing moi poin Dorado ti ming choi hian pathian phangna hla thiam takin asak thin kha he thil hian Christian tu po thui tak min kai shoi ani mai long mo ati the ani ala saka hian khobel haus na zawngtu ten Rangkachak khawpui Dorado mu le thlen hlan an ngak lelang bokin Christian te chuan an tum ber le an zon ber van ram chu thlen hlan an ngak lel em ni in atar lang ve em ni kha